Conspiracy is fun. Conspiracy. Ole video turning karon lele ta tun chuma ka video a hian nikum ju ni som ni le pathum a thai soccer team te football team ani meng chu pu pakhatan tan dan chan chin kan thlir hawnga person an to dan te le chan chuan ni dan te boina kan thlir hau don ani tiang chi shim shim hi a interesting a angai noma a big takin tiang hun hlawm thil hlawm tong tu te a chan chuan ni dan thil bel hi ngày nông cái tí zong anh ya nang ni pon ti ve nge ka ringa chu vain he video hi chuan conspiracy theories lam pang hani don lawa thu ngày nom zok chan chin ngày nom tak karon chok chok zok don ani chuan he thai soccer team chung changi kan lo shevek to mai thea alarm man mani khan news at po headlines hial aron luak man ani kha shelo chu kan om vak ka ring lawa ma sian chan chin kha detail zok a chip chiar zok a hriat bel chian kan tum don ani chuan he thai soccer team hi an team hinga hian wild boars ti an in vua an mani team member te po hi in ko mai tak le in po te vek an ni ba ka an chung te thlengin an in shaton vek ani ti chuan jun ni som hile pathum sang hile som pariat in rin ni zan hian an team member mi pakhat birthday loman tuma ma se hemini hian an football practice zo chuan an mani thian hopwala a birthday chu lom sak tumin ram nuaya puk pakhata chuan adventure trip nei turin an kal ta ni chuan an kal nam hun hi tham luang nang non puk ti ania Thailand marlam Chiang Rai province a omni in doi nang non tlanga om ania kilometer huwa le point paru pe la ya thu kani apu ka hi chuan he puk hi mun lar takania thal khoro lai phe chuan mi te tlon na sat pol tak ani bok chuan thal khoro lai chuan mi tu po mai helai borwell helai puk borwell ate hian adventure te nei nan kal thina chutiang bokin heng soccer team te po hian adventure nei be tur chuan puk chung lam chu an panta ma se ban do thak takin puk chung an lua tanga dar kar khat nu vel chuan thi le ruan na satak aron oma hi fur hun lai ania ka soitong khan thal khoro lai chuan mi te adventure nei nam hun mo mi te to pon na sat mai ni ma se fulai chuan hetiang adventure hi an nei bak mai lo ani a chan chu a hloma ruwa tui te tam thei mai a Thailand rama chuan khang kha a hlom du mai ani a big takin puk chunga phai chuan tui luang lu thei reng ani tiang thil te kha a hlom thei don ani chuan hetia ruwa su le khodur thom bel an hria chuan heng thai soccer team te hian arang taka puk chunga tama chua chun tum ta hala ma se tui lo luang lut na salu tuk chuan puk chu aron team khat hal map maya anei tu le thil dang ken te po chu an kal san vek alongaya an sahim na tur an zon na lo ngai ta ni ti chuan an thil nei le anei tu ken a ang te po chu an kal sana puk chung apil ril lam chu an pan ta zela chuan heti lai an thil lom om le mai pakhat chu an mani no pang ho hian mani chaw an ni lawa an mani rual hian an coach pakhat po atel be nge ani mi then kha be thung chuan helai vel hian an coach hian dem be mai eng tinge ruwa tui tam line tiang no pang hi puk chung ate adventure nei pui thei zo tiang de khan zo na te an siama an dem viau ani ma se thil engma thleng tur a hriat lok lawa ani tur chu ani zo vek to ni ti chuan puk chunga chuan an tang ta zandar sari lai chu alo ri le ta reng maya no pang chung te mangang chuan an coach pakhat zok chuan va phona no pang te a han kau chuan an thom hriat tur om lawa an team ami no pang pakhat chu a ko le ta he no pang hi chu practice zo a ho malania ma se an kal na puk tur ero chu he no pang hian a hria coach chu a hrilta ti chuan rang tak main an coach le an no pang chung te nen chuan puk lam chuan pan ta hala zan chuan hmunan pathen hian puk aluna bula chuan an cycle le an bag te chuan hua tin tui hawk puk chunga luang lut sor te po chu an hmupoka heta zet hi chuan chung te ngai chu a thado lo khop mea an fa te chu engdin huna hian om tian sha thei si lo an tha phang na sa pokani
ti chuan an chung te le mi then khat to ngai pol te chuan chan chuan a thok turin tim te chuan han in din be chopa puk chunga chuan an han lut ve roi maya soi tuang khan puk hi a thuk em kilometer kwale point paruk bel khan nia no pang tang te kha khoyangen omanga engchen nge puk chunga khan an zulu ang ti kha hriat thiam a har hle ani ti chuan rei bak lawan han lu nu chuan thok an har sat chana puk chunga khan oxygen at le an nun na ta na lo thon om thei thil ani wangin puk chuan chhuat san angai daria ti chuan heti lai bel hian zan kha lo rei to bok nen an na chuan chol san ri phot angaya in lampanga an hole daria chuan hemi zan hian zan khua in ruwa sur char boka an chung te tan chuan angai that thla lo hle a thleber din mun po an ngei tua to nge yang tin puk chunga hian tuin na sa takin aluang luta ma se an chung te ri ruai ro chuan an la thi thelowa puk khoi lai e moni chuan an na ta nge nam ring ani ti chuan heng rescue team te hian apuk luna tur lai vela tui tling home te chu an han mu chuan eng tiang chen nge puk chung kha tuin a chi mang ti kha an ngei tua thiam lawa hria thiam har an ti ni chu wang heta zet hi chuan British professional caver Vern Arnsworth an ruaya ani hian helai borbela puk chungchang hi alo zir chiang vek to ani an han en chian chuan puk chung chu tuin alo chim na sa te to maya mun then khat phei chu ceiling theng rak rakin a khat vek mai ani ti chuan tui level an han en khan chan chuan ha tho mai chi ani lo wang khan scuba divers te hial an tho chu alo ngai ta chu ti rualin Thailand governor chuan Thaina vessels te hi a cha boka an pui an ngai na lai lo tran pui turin a cha thleng boka ni hi ma se han zon meidan tur puk khoi lai vela nge ti lai kha an buaina alan chewani puk chung omdan map hi chuan nei ve nge maya ei sang kha se kwa somriat kuma French cavers ten an lo duan chua ania he me patang hian puk chung omdan bel te chu an che thiam ve thei ta dewa puk chunga hmun pakhat Pattaya beach an tia helai hmuna hian an oman ring berani a chan chu helai hmun te hi hmun dang puk chung hmun dang ain a omna hi elevation hi asang deuh shata tuilen viau hun lai pon helai hmun hi chu a chim ve ngai lo ani ti chuan chan chuan na chuan han thok tan don ta divers how te po hi an tim khur maya puk chung po hi chin hriat ani lo awangin hrui hmangin an in thung veka hi an bo pal po an nu ol sam taka chhuilet na ta na an ti ani hetia chan chuan an tho mek lai hian ruwa chu ala su reng maya chhun zan zomin tui ho pu chunga ron luang lut la chu an sa tial mai si puk lu na puate chu tuin a chim khat vek maya heng te hi pai chuan han tum thin a sot thei si lo ti hian ninga chu liam le tareng maya ma se engma no pang te chin chang le an chan chin chu mu chua an la nei lawani heta chi hem British Cave Rescue Council te chuan an ron puita anni council hi hetiang cave le kai hnoi vela experience nei thata kan nia ti chuan puk chunga tui luang lu to sa han pei chua ha chu thil har sa ta kania he wang hian lo la luan bel tur chu akong an lo thaka tlang panga an luan tir ta dei me ani puk chunga luang lu to lo tur khan chuan hetiang na neu te hian han thok le ani sari chu ti hian alo ral le tareng mai heta po hian no pang te chungchang engma hriat an la nei thei chuang lawa bei don thak du don hle ani an chung te tan pon be se na abo to ngei na rin omani a chan chu mihring te hi tuile chaw te lo hian ni thuma tangan ni li bel chau hi kan dam thea kan taksa hian a regulate thea an ni hi chu hei ni sari lai an tang to heta zet hi chuan an taksa din mun te po hriat ani lawa mi tam tak rin da chuan puk chunga khan an thi to ngein an ring ani rescue team te chuan mel chan ve vela tui om chu an pei chuak theita ti hian an kong te po chu aron zia om chho deuh tan ani ti chuan an man tur air tank le thil chi sang chaw te po ni meng chu tiang kha an chek luta puk chunga khan an han thok tan don ta ni ti chuan heta zet hi chuan ni somalia aliam le tareng maya engma nu an la mulo ti chuan a puk chung chep lu tuk wang khan professional divers how te po chuan du angin an na kha chak tak in an thok thei lawa ma se mun pakhat an soi Pattaya beach
kan ti no pangte an omna hmun tura an rin kha an han thleng luta ban duai thak takin an lo om lawa eta hian ma se hi du tok lovin mun thuk lam chu an han pan ta zela ti chuan professional divers te ho hi an air tank heta zet hi chuan a lo zo lek lek to a boruak omna air pocket pakhat an wa chuan an han pana an han thleng chho chu heta hian no pang som pahni le an coach te chu an muthuak ta ni no pang te din mun chu ban nei thak takin a lo thaveka hetia an tan chung hian an coach chuan thok lak dan tur te le dam kho chwa dan tur te lo shil ve mol mol boka hetia himdam taka an han khole thei hi an lom em em a an chung te po chu ti po ma se heta hian a top mai lova a no pang te kha an omna tanga puk pon an lak chhuwa kha angai le ri don ani chuan he thil lak chhuwa na hi thil ha thak tak thil har sat tak ani don ani a chan chu kan soi tawng khan an omna lai kha thuk em em meya patea beach pia kha alania nomna lai kha ti chuan no pang te chu ei tur te pe in an han ti chaka an din hun te an en fia nu chuan an lak chhuwa dan tur chon ngei tua ta ruwa tui tam lai alo ni bok nen eng hun lai puwa ruwa sur thei reng ania an tan chuan no pang te puk chhunga tanga appo na lak chhuwa thiar chhuwa lai kha chawna lian tak pakhat ani don ani ti chuan fur hun ani angin ruwa te po eng tiklai po ron sur le thei reng ania a hlawm thei biao don ani chu wangin fur hun lai han pa mai te han ril ruk dewa ma se thathum vel chuang alani don bok sia hetia puk chunga om reng chu taksadin hun tan apoi thei don ani a chan chu oxygen level te ha puk chunga chuan a hiama pon boruak den ain ang thei lova chu wang mishing hrisel na tan a thadon lo ani he wang hian no pangte lak chhuang halvat chu an tumta he chan chhuan ha hi khovel pum huwa poa chan chhuan ha thak le la om ber te zinga mi alani hialani ti chuan an man tur oxygen tank thanem tok tak chu an thiar lut pal map map maya chan chhuan ha chuan han thok tan don ta ma se heti la hian ban duai thak takin chan chhuan na an tho atanga ani som palina chuan saman kunan kumsom thum pasari mi thai navy seal hlui chu oxygen tank puk chhunga thiar lut chuak lam chu konga ni khoshelawin a oma athi zui ta ani hetia athi zui wang hian anni professional divers te chan chuak tu pol te po hian tumru na na satak an nei pha no pang te him taka puk pona thlen pui chu an thil tum lian ber alo ni nge ani july ni riat sunday ania chan chhuan na an tho atang ani som paruk na ni towa hemini hian an ruam han na chukal puyan tum ta ni doctor te chuan no pang te din mun an hrisel na te chu a han cheka konga an om dan tur bel te chu thuron te a han pe mol mol boka ti chuan no pang te chu amal mala thiar chhuwa tur an nia airbag lian anga hian an dalu ta divers te chuan an puk chhuak ta atira anum na kha chamber 7 ania a chamber dot te a kal chhuwa angai don ani chamber te in nei dan hi minute som pang hleu vel vek ania chamber te na hian an oxygen tank te dikhatin arei lo te chu an chol a zel don ani tin puk chhung hum chan khat lai chu azim em maya che dan po abuai thak du hle bok chamber te na tang hian divers te hin thak zelin chamber pathumna atanga puk lu na thleng hi mel chan ve velania ma se ban nei thak takin chan chhuwa an ni ti chuan man mo takin ambulance te chuan damdo in lam chuan pan pui ta ngala no pang som patni le an coach te chu him taka chan chhuan ni ta ti chuan hetia amal mala chan chhuan ni chung hi area dar guardian vel tho an mamwa july ni som hian chan chhuan na hi an zo fel thei ta ni an chung te tan chuan ba han lom om don tak em an bianga lom na mit tui aluanga an coach po chuan dem shan lawa an ngai dama himdam taka an han hule thei kha an lom em me ani an classmates te an school lam te point an lo loma chuan he Thai soccer team wild boars te hi America rama te an cha Ellen Shaw te po an langa ti khan an chanchin khovel pumin an no shiat pha ta ni chuan he an thil ton hi arab khaka abona Netflix lam te point he an thil ton be chan hian movie siam sak an tuma
he movie a mi a hian The Cave ti ani do na he hi November tha ni kum khan an shoot tran to a tuna te po hian en thein om jep to ngein arin om chuan hetiang thil chan chhuat na lampang emo thil lawm atanga chan chhuat naro pui ang chi tiang chan chin ngai nom lampang hi ti chuak zel tur min duem ha comment lama lo soyola ole ti khan ganin thale phot anga ka channel te thai ti zong ni chuan comment teng lo subscribe la lo like bok la video le peka kai mule chau don nia bye